while you and me repeat. KTM RC hei kan rep leh dawn a CR decal sticker power sticker hei an rawn bel sa a hei hi tlemin a hlui ve deuh tawh a hei khawk neuh neuh te pawr ve deuh te a awm tawh a hei ti hian a hmel hi lang chul ve deuh hlek tawh a hei hi a full body in kan rep tha leh vek dawn a helai mi ang design ang hian hei original sticker ang khaw khutiang khaw kan chhuah dawn a ni hei hi mawi dawn khawp mai hei kan rep hma power sticker kha lo in bel sa a hei kan khawk vek ang a chumi chumi hnuah chuan a thar in kan rep ang a design kan siam leh bawk dawn a ni mawi viau ang hei helai hi nei tupa hei hi ka school kalpui thin a ni Helen Lorry ah min rawn dawr vang vang a hei lawmawm khawp mai kinah kan rep lai vel te kan rawn ti lang ang hei visor pawh hmang nalh lutuk e heta mi tho nih chu e kan dawr ami nih chu lawmawm khawp mai hei helai te hi chu lo khawk tawh a heng te pawh hi aw kan rep tha vek dawn a ni hei lai vel te rang neuh neuh te a awm a hei lai te pawh a tanky hi chu la zia viau tanky sticker vel hi chu mahse lai vel te hei kawr ve neuh neuh te a awm a helai vel te pawh sticker hi hlui ve deuh tawh a rep tha vek dawn a ni thar tawkin an chhuah ang mawi thiang berin hei i vawiin lam hna tur. A rawng hi a lo expire tawh a hei nawh khawk vek mai a hau tak khawp mai petrol nen khu tikhuan heti hi chuan a rep tlak lo a a beng nghet thei lova chhan chu pawt khawk leh nghal vek zel a ti hian petrol nen hei hlim lawk i nawh khami a khawn ang kha khu a rawng khu tikhuan chhe vek a ni kha kha tiangah hian vinyl a beng nghet thei lo chuvang chuan tih a nawh khawk vek hi ngai a hau tak double double khawp mai hei chu. Hei a belly te hi en chhin ila hei a rawng a khawk vek hau tak lutuk hei nawh khawk vek a ngai a rep pawh chak lo phah sawn a ni tanky chu an rep zo tawh a helai pawh hi sticker vel la hau tak dawn a hei pawh hi ti hian a hau tak khawp mai tih fe ngai a ni hei chu. Duh aiin a cover hi tawp deuh hlek tawh a a khawk duh vak na nge a ha hei a rep chu kan zo leh tawh a side cover te belly te chuan helai hi tank cover te nalh tawh khawp mai chuan helai hian sticker vel siam mek a hei hemi ang hian chei dawn a hau tak khawp mai cover hi chawp tawh bawk si hei mahse tunah chuan lang thar leh ta vek mai. Nalh tawh lutuk ringawt. Vel pawh hei kan dah kim ta e tikha chuan kan zo chiah side cover design pawh mawi tawh khawp mai original sticker vek. Mawi tawh lutuk e. Lehlam pang kan en leh ang. Lehlam pang pawh hei. Mawi lutuk tanky vel te. Smooth khawp mai. Nalh tawh lutuk e. Tikha chuan bike thar ni tawh mai. Chuan hei bite an helamah rep ve mek dawn bawk a. Eh hau tak ve tawh kha chu hei sticker ban kha ti fai leh mek a ni petrol nen tih hi hau tak duh khawp mai Rep dawn chuan tiang hu rep hnan chi lo ta a bei nghet thei lo a chuvang chuan fai thei ang ber a tih tih vek ngai a tih fai vek ngai a khu ti tikhuan ziat khawk vek a ni a ban kha sticker belna ban kha hei tihian hei hi matte black thoin kan rep anga chuan design hi gloss black in kan siam dawn a side a side cover leh a head a head chu hei thlawn tawh a. A head pawh hi hei a sen daih ta, hei pawh hi black tho in gloss black in rep ila mawi mah zawk ang a head hi chu. Hei before a ni, an rep lai vawiin chu ka la hman dawn lo tlat nikin ah after ka rawn dah leh tawp ang. V3 side cover pawh hei kan rep zo leh tawh a, nalh tawh khawp mai he lai hi ar cut chhuak bawk a, Beli ah Yamaha an bel bawk a nalh tawh lutuk hei. Rang awm tawh lo reng reng side cover ah chuan a head sen pawh kha hei tah chuan a matte black vek tawh a nalh lutuk ringawt smooth tawh khawp mai chuan helaiah hian rc pawh kha rep mek bawk a sen chhuak ve tep tawh hei pawh a belly vel khu rep a la ngai dawn a hei a mud guard nen chuan a tail saw la ngai deuh bawk dawn a tunah hian. Dar sawm a ni hi kan zawh hma chu kan haw dawn lo rep char char dawn nalh tawh khawp mai bite'n a tail vel hei fit leh mek bawk a in full rep lo lo ta ni maw hei chu. E full rep tep ani hi tanky chiah matte black ta vek mai hei a nei tu te lang ve rawh se ti hian hei nalh tawh khawp mai lah hian rep leh nga kan rep zo ta hei khalh chhuak dawn a helai hi kan logo an bel bawk a sticker nalh tawh khawp mai. A full in kan lo rep law law lo aw an ti hei ni dangah a tanky hi kan rep leh tur a ngai la lawmawm khawp mai hei an lo leng a chutah hian dar dar sawm leh 15 18 vel ni hi. Ani u awle awle chuan helai hian Rempuia thleng a sil vek. Aw chiang lo ruai an thleng a sil vek. Helai hi belly la rep angai a tail nen side cover leh tanky rep zo tawh a nalh tawh khawp mai. Uluk khawp mai hei hrut hlo hlo mai. Umm fk an rep mek a visor an thlak bawk anga nalh dawn nalh dawn. RC pawh hei rep zo tawh a senin a chassis khu han dum leh chiah se mawi leh zual ang gloves red leh black gloves in chuan sticker an siam bawk a hei nalh tawh khawp mai visor an thlak bawk a mawi chiin racing visor lampang chu thim deuh hlek tawh umm hei tunah hian dar 12 vel a nia zo ve chiah a ni mawi tawh lutuk e a ni u awle. R3 rawng kah tur lo kal leh a hei tuna a rawng awm sa hi a sen leh a dum design a ni a hei hei hi rawng kah hma hei design hran hlak colour hran hlak in rawng kan kap tha leh dawn a ni hei ti hi nia mawi tawk hian chhuang e head te pawh. Kan chei dan tur chu kan la sawi rih lo a a cover vel hei kan chhiat darh vek tawh a hei hi kan nawt khawk leh vek anga rawng kah sa hi hei ruak leh ta vek tawh mai chuan chuan hei nawh khawk leh vek tur a ni tunah hian hei baruat an enge tunai kah kha. V3 var kap mek hei airbrush in R3 cover pawh hei kan nawt tan a. Hautak reuh khawp mai hei pawh. Mawi tawkin chhuang hei pawh. Rawng kan kah leh primer te kan kah ho kha ih helai hi a pho ro na a hem ro na kan ti zawk ang chu helai khu heater ti khuan kan aw helai room chhung hi ti hian kan ti room ta hei tunah pawh v three side cover rawng kah kan kah zawh tawh a hei kan heat room pawh khat vek tawh a ni khan tur pawh awm tawh lo primer kan kap hlawm a hei rawng kah tak tak dawn khan primer hi kah zel a ngai a tiang kan khai fer fur mai a ni chhungah hian ai chep deuh tawh a ni tiraw zau deuh hi chu awm ve khawp mai main room zau deuh han ni la tiang eee hei e taka helmet hi hei hi kum kum hnih vel kan kawl tawh he helmet hi a neitupa hi ka hriat sual loh chuan sipai kha ania a rawn ngaihsak ta hauh lo mai a kan lo khum ngam chiah si lo a hei thar fuk in awm reng mai tia visor leh a khum thak mai kha chak awm khawp mai mahse kan ti mai mai kha a neitupa in rawn lam leh rawh video hmuh vel leh hei kan la dah tha a ni aw i thil rawn kah tir kha. Video hi lo en te ni chuan i lo lam leh dawn nia. Kan kawl rei ta khawp mai i helmet hi kum kum hnih vel kan kawl tawh. With crimson secrets and forbidden bliss Can't stay still, don't stop that thrill My bones crave R3 tanki cover kha hei kan kap zo leh tawh a chuan hei a tail te a side cover neuh neuh chuan saw a head cover tih te hei lai hi hei pawh hi side hei chu C_B_R ni hi C_B_R side cover hei tanki lai neuh neuh te la chuan hei kah loh te pawh a la awm a hei mud guard te mawi dawn teh mai hi design tlem awm ang a mahse hei chu. A dum a tam zawk dawn. Lampang pawh tunah tanky lang leh dawn a ni. Mawi ve. Hei a tanky lai hi metal in kap thung a. Mawi khawp mai. Kan dawr hi chu hei kan sawi ang khan chhak leh thlangah lei an lai a, lak chhuah hlim pawh hi rawn paw leh hman vek ze. Hei paw sin. Turul tuk turul tuk. Nalh khawp mai. A tail cover pawh hei mawi tawh lutuk kan fit zo tawh a tanky cover pawh mawi khawp mai. A lai hi met in kan kap nghal bawk a chuan mud guard ah mawi lutuk head fit leh dawn mek a. Hei a kilhna te hi lo bal vek a nih chu hei siam that sak vek super glue char khawm a ni ehe bal a va bal nasa tak ve tawh engmah kilh tawh hi nei a bal vek a ni engmah kilh tawh lo a ti hian side glass kilhna in a lo ti tang vel mai mai ni maw ti hian phuai nen hei ti hian phuai nen kan charh sak vek zel a ni nghet tawkin nghet thei ang berin. Kilhna pakhat mah lawm tawh lo nih chu sawn sawn ti sawn phuai nen maw tihian tihian lo ti ve thin ro kan trick a nih hi kan trick tihian phuai kha kan phul a phuai saw ti sawn char vek dawn a ni super glue in a far leh a rawng kah chu kan zo tawh a mawi tawh khawp mai twenty te pawh smooth zaih mai side cover a met a a bak chu gloss black. Chuan tanky lai hi mat bawk ta ti hian sticker tlem kan dah sak ang a chuan kan zo tawh ang smooth nalh khawp mai R three pawh hei complete ta a rawng kah tanky leh a tail te chuan a inner cover leh a mud guard leh a head hi gloss black in. Nalh zak zak tawh khawp mai. Umm hei hi matte black in kan kap a chuan design in R three tih kan siam a belly vel pawh gloss black vek chuan tail pawh gloss black in tanky lai a matte nalh reuh khawp mai hma ai chuan nalh tawh zawk hma mi kha chu khem neuh neuh te kha a awm ve tawh a hei nalh tawh Yamaha. Inziak ah ah hian R three tih kan ziah sak bawk a chuan exhaust hi han thlak chiah se helai hian exhaust mawi deuh mai kan nei a hei Yoshimura ho hi mite pahnih te hre zawk zawk a chunga mi matte black hi a inhmeh viau ang khi a hmawr zawng zawng te nen khian helai Yoshimura hi han vuah chiah se inhmeh dawn lutuk nalh tawh tak a ni. Chhuak tawh dawn e mawi khawp mai hei nei tupa khawi helmet eh eh.